tichuan le pemi chu ron hmang tangkain perinan chetla ka tumdan vel thuruk chu hriat atum tangeya minchai pa po va beve in 5-star hotel renovate na project ava offer velani tichuan 5-star hotel siam chaddan tur soi ho turin atu ka chuan minchai le perina te chu manager mutur chuan an vakala mase manager ber chu pemile kalo ni vel ti an mu chuan an lom lo kher mai an mirin zong ani miaw lo awang chuan minchai chu thinrim hluain in biak rem chu adu ta ho lova kalsan an tumlai te po chuan pemi chuan perina chu ala run zut ang heu hewa chu minchai chuan lo thik vele in perina chu ati to san le ta amotora te chuan lu tir ve phal lovin perina chu thui tak kia akal angai pha ta hialani amai ro chu kilometer thumngat ke in kalma se athinero au ur ho lo minchai midang laka alo thika wang khan alom zama a ala du ve reng ani ti a shethiam mai anua chuan anwakal na chungchang chu soizomin khati khopa pemin tho puya chak na chan kha a she chak ta riawa tal o tiran tumna ni in perina chuan ring thlatani chuti ni si chuan an du dana in bum tir chin phota thudik chu sha ta du ta a minchai pala chuan alo support tha em mai bok minchai chuan tu lo ti viau ma se apa chuan perina thil ti tum chu tha ati bok si a le lama perina po chuan thurwal pui turin alo ngen ve ngoi nen atopa chuan min thei ta shamani ti chuan pemin he na chuan vakal le in 5-star hotel siam chatna na a chuan anin berem ta a pemi chuan ti fu a in ti cher ngei mai amai ro chu athanga an ok ngei don ani tia alo lom ve vur lai chuan minchai te zok chuan an lo bum zok reng si a akalna te chuan an en thlazui zel ti chu a in she ho lo chutiang chuan ni thum vel chu lem chang chhun zomin perina chuan ten chung chuan ava bitlon vel thina an company thuruk chu nakina phei chuan a thena zar anin zot chuak tange nge ne perinan athushia du pemine na changa ashiat nu chuan phur tak mai hian minchai ne na avashil ve a ma se pemine na changa lo kir le ani na minchai chuan alo thik le viau to hanin thlem le te in an thluak chu an vor zwal zela pemishia tur te chuan in hauderin anin kar chu abuai pha na sa ni om tak chuan an lang ta vela pemila chuan alo oi ro pui mai si ti cha in ti takin om huna chuan alo nui vur to vel heti lai hian an ni chau lo po mangai na chuan alo sui zom tlat mai perina una pa chanati pale minchai chian nu gawina ite chu an lo in nim nai chan khop maya chanati pa chuan abial nu masa pemi ai khan gawina I chu a fingin a fil fai ti a heimol lo chutiang bokin gawina ipo chuan chanati pa chu mi fel takalo ni rengti a she chho ve chela an pahni chuan anin du ton ve ti chu hairwal ani talo zan khat chu min trai chuan a chian nu kianga perina na thok chu alo ngak ve a ma se ngai thataka om lai chuan pemi chuan perina ne na an mudun lai thalak chu aron thon tatlat mai le min trai chu saphatin pemite in lampan tum chuan a chuak ta ngala chanati patsu a chian nu rim tur chuan lo thleng ve chia bok nen an pathum chuan anin zui ta ngala pemi ina chuan valut ngalin perina chu khuma kor halo chuan lo mu a pemi ero mu tur om tlat lo min trai chuan kai har tumin han soi vel ma se perina chu a har zo ta tlat lova min trai ngai chu a that to lo awang chuan a thinarim ur to ti chuan perina chu a motora hlang kain a phur chuak ta daya motor khalpa te chuan a phun hluk to ma se heti chung zong hian perina chu lo har ru rengin alo nui ru vura in an thleng chuan lamu hil derin min trai chu amang ang to viau ma se min trai mang ang taka a chung te a kauta ka chuan perina chu aron tho chuak nula pa ngai tak chuan min trai chung te chu aron chhon loi ani khatia amut thil der na chan kha chu a unau pa chana ti pakha lelam company mi ani thlata pemin ain tura thila pollai awa murukur bok nen ruideu ang khan le malo changzo kalo ni
tin acha thlak der chung khan pemi chuan a USB lempai kha in ti che fu tak hian a computer a alo copy mak boka amai ro chu an chet fu pui lo chiang ngei mai perina pa chuan pemi chu hau shepin milak tlak lo takini ti te chuan atong khuma kuthial anin thlak tak kha lela ma ve thung chuan min chai telam chuan project ro pui tak chu an chan thei pha ta ni amai ro chu ne na changma se min chai chuan hlim mel ala pu thei tlat lo pemi khan lo shai hlum te tak tak se apoi dan tur zia suang to in lo thona wang chuan a thin chu alo rim ura perina chunga chuan thil thalo engma thlen tira phallo ti chu a chiang le sot aril ruput mang wang chuan perina la chu alo lom viau bok ni turani min trai chu a fop chot ringot min trai po chuan ata na in pum pek na zong zong chu ro puya ti in tuna chuan a hmangai na po atilang ngam vele ta lim taka omin atu ka te chuan ramlama anin shwai chuak ve a perina chuan a thil lo buat sai sak chu mu tira tumani ti chuan a mun chu thleng ve main a in sak te chu an chung ko ta na lo buat sai ti te chu a shila min trai po chu alom ve vur vur viau nima sila chu tia an hlim lai tak chuan apa support em tu pa ho satak khan an ma ni be turin mi aron tir ta tlat maya chung mi te chuan silai nen ron nang chingin an ron met puak ta try maya lau bak leng in an tlan chia ta ngai ta chu ta perina chu silai mu chuan fu le hlovin an tludun ta tol maya miswal ho chuan ron din chilin an pahnih chuan ron ka hluman tum ta a van ne thak takin an bul velami te chuan silai ri chu lo shia in an ron ngai ven hlova miswal ho po chuan an kalsan pha hial mai perina chu hospital lampan pui vat ma se a har thei mai tlat lova lo thon na khat min trai chuan a chung te hne na po thudik chu a soita topani perina fa pa yin phir a rin sak thu te chu shil ta vekin tuna po nawa pai non le te chu a soita veka anu le pa te po chuan an shiat lava har satna alo to tam zia chu an sheve ta chawani ti chuan min trai pa chuan perina tha tum tu te chu tu dang an ni ring lovin police ho hne na chuan an mani LMM2 company nei tu chu ani arin thu a shilta a nima sela perina pa in chu tiang thu sha chuan makalo ti kher mai athil ti ani lo sia ti chian nan perina te chu ama fa bi kani thu chu asoi ta hiala anu puile a fa pa te chuan makan ti ve ngei mai amai ro chu min trai te chung nen anin hmelmak em awang chuan ati ni lo ti fin fiana tel lo chuan police ko ta om phot chu angai si a lung oi lo tak chuan anin man ta thawani perena po chu na kin dewa chuan ron harve to in afa te chuan an lo thut chil le thlap to a min trai chuan a chung te hne na eng ke ma shil to thu te chu lo shil chhong ve le in naw pai le ti po chu a shil ta lo lo a an chung kwa te chuan an hlim ve ta ngei mai amai ro chu heti lai hian chanati panu thin lung chu adam ve tlat lo kum kha le chen apasalin fashion lo nei ru reng chuan ati thin ur ngei mai ti chuan perina omna dam do ina chuan vakalin perina nu chu awa mutange ya amaya bengin awa chwa chal ta sak mai an fa pa te ve ve chuan lo dang ve ma se chanati panu chu a auring tul maya an pa chu lo lut ve in ran khap dai lo se chu an boy re viawang ma se an no lo ka min trai fa te chu an chung te dang nen lo lut ve in perena chu a pa ti in an ran kau ta maya makti mel tak chuan an lo en tlok ringot heti hi chuan heng chung ko ni in kara buai ne hi aso sang zel don ni in alang ta a perena chu min trai pa chuan a mel malian ber fa pa ni ti chu aron sheta chia bok nen alaka arin na zong chu ake chele ta vek mai le ama pani hial tora alo rat ve to na te chu thai chia tin aum le ta veka afanu ne na anin karpo chu ti to vek turin thu a pe ngal mak bok nima sela tun chumero hi chuan min trai hian perina hi a hoi san du ta ho lova apa tui thar hial po huamin perina chu a chel ta tlata hemi te chung ko ni in kara buai na le in huat ton na hi an pile pu te tangdai to alo in chanani a anin dor na dik lo wangin min trai pu chuan anun na hial alo chan to bok nen
min trai pa chuan a fanu pasalatan perina pu thi senkal zel chu adu ho lawani chung ko pahni in karbo ruak asar hulai chuan min trai pahni po chu aruka an in mu zak zak angai ria an tan hun thalo in her hun chu do thei takin an ngak fanani chuti lain chanati panu chu apasalaka chuan alung oi thei tlat lova rei tak apasalin thuze palo nei chu ngai dam theilovin company chang chuan anut chuak ta hiala ama a company CEO ni thin kha tuna chuan engma lo mai alo ni tani pemi po kha lo ladamin ati tura hlen zo lo wanga kuta tor shep nuwa theilo chuan anu nge na alo vakir vele shamani oma diklo taka anun china wang chuan shiom na satak twar ma se min trai bok chu amo pule ta ama a ati dan chinang bokin ruwa manete nom tak chuan min trai nun chu ti shom atum le ngatani ni khat chu damdoi in lama min trai chu in entir turin akalangai si a afa te chu anutei kuta chuan a dari a ma se nutei chuan no pang ho chu an ma ni om tunu ne na akal san lok hlan chuan pemi chuan silai nen vawin alo kidnap ta daya min trai ten an ron zon mu hun ngakin in pakhata chuan alo phuar hlom reng mai ti chuan le karlova min trai te nu pa po chu ron thlengin silai nen chuan alo tin ve ngal thora kum tam tak alo thinur to na te chu soi chuakin khovela achan achiat bik dan te chu a soi chhota a pemi hi chung ko har sataka changalo chor chuak ni in anula chu zungol ve ani a anu ruina tur du chuan alaka suma phut reng zel mai bok si chutiang an ni wang chuan adu lo pui pui ti chawin achia tha po thliar theilo khopin sum au u mangai ta a anon chu anom lo bik em awang chuan min trai hi a thik ngoi ngoi top mai ani amit muwa hlo tling taka omin mangai tu thatak po atong bik chu ni si a ani aya anuna nom bik reng chu rem ti to lavin shiom taka siam ve chu atum topani min trai chuan a fa te chu tin lo tur chuan ngen lom lom ma se pemi chuan aman betlat mai si a ma se anung tol zong chuan a ke chu rap swal palin balcony chang chuan atlata dai mai perena chuan lo chel man tum ma se anin man tlat lo amai ro chu mak tak main miswal nu ani wange ni pemi chu in chhong sang taka tang chuan tlama se athi chuang ho lo ataksa chuan tlia ka mual muale ro a umma na perina chuan a fa te chu a chan lo chau boka ama ai zongin aduatin angai sak zual ngei mai apa po chuan lo ngai ven reng thinin afa pai na fa te aduat sia mo chuan perina tan pa ni atin lo sia en re chuak non on thina ni chutiang ani ta ka chuan in thiam lo na khatin afa patan chuan thil tha ti sak nge chu atum ta a hmelma lian ber min trai pa ma a chuan vakalin afa pa chu hoto lo shap tur chuan avangin ta top mai chu mai ba ka an laka thil thalo alo ti to na zong zonga ngai damadil boka ma se tong kam ni khatle ka wangin kum tam an lawin huat na te chu are mai thei tlat lo min trai pa chuan an fa te in nei tir chu alarem ti theingang lova perina pa po chuan alo hre thiam khop mai ti chuan afa patan kong hai kwak sak tur chuan thei to pa chwa ta zela ama support em thin tu pa hausa tak po kha police ne na report me in athil swati zong zong te chu apuan sak fai ta vekani ma se fin fe ana tel lo chuan chu pa chu an man rei thei tlat lova rei lova azalen le thei tlat chu ta le thin ur tak chung chuan a thrui hruai te chu perina te no pa man tur chuan thu apeta a ma se mi swal ho chuan an man chia tia perina pa chuan silai chu aron met puak ta thuta tal buain anin swal ta chia mani perinan mi swal ho chu pakhat te chuan a hne ta tia apa le mi ho sapa chu anin din chil ve tarana nakina chuan anin bo betin perina pa zok chuan akap fu ta afanu chan him tura thei top a chwana wang chuan min trai pa chu alaka alom ve ta tak zeta ngai dam vekin an fa te in nei po chu arem ti ta ni ti chuan har sat na le remlo na kar puwa in mangai tlat te chuan dam chunga om dun to turin thu an tiam ta a thon thu top lama phei chuan a tu te po chu in ngai dam tonin
perin a po chuan apa chu ngai dam adil ve a janati pa po chuan a unaw pa chu a thi chen zom pui ani ti pom ta thlapin unaw in ngai tak ni chuan tum ta a gawina inena anin kar po chu nem ngetin anin fop ta bokani pemi po kha a thilo kan ti to kha ma se a thilo wang khan a zalen ti na ni ho lo a thil ti swala wang chuan jela tangin chuta chuan ti du da na alo tuar le tlok tlok to atop ta